Kumsang ni sumni pathum mars thani a chung ko pa ngai ve tak nun po tlong tlam tak angalang krek chung kwa Colorado omte chunga chuan minol puina an ton thin ang mai ba kana sa thil a thleng tlat mai an chung kwa le an e zonna ama a mitina an mulin ve na ber chu atlu chengal tarop rop maya alanda na he chung kwa hian thil dik tok lo tam tak a omni inalang midang ten pon lama an mu ang ni lo hian he chung ko chungrila hian thil tam tak chu alo in thuprek maya chu chuan thil rap thlak tak kan na soi ho tur chu aron ring chuak ta ni ngei tur ani te chuan chung khat le thenrol tha te chuan he thil in thup hi hriat chhuah an chak hle maya chuta ahmala tu ti atanga hriat an han ei ta ka phe chuan eng ang taka he chung ko hian thu in thop amang mo ti chu an ngei to na ti tam tu chu anita ani Angela ichu damdo ina man mo taka kalpui ni a hemini hi Mars ni som panga kumsa ni som ni pathom ni in etia damdo in panpui ani hun hi jinglam dar som pakhat vel ani to nge nge a ye chuan man mo taka damdo in an pana chan chu Angela i hian luna na sa tak in alu a haina satba ka aluak ta chu a chuak hlung me boka pangai taka han om theidin huna om to lo shim shim ani ome chumei baka hetiang anga damdo ina kalpui ni hi ni som chungin awei thumna ani der to a hemi chumphei hi chuan adin mun chu a chhezol le ngal bok nen doctor ti le nurse chuan thei tup choin adam chho theinan chuan ma an la ta ngala ventilator te mangin atak sa chaklo tel tel chu ti dam chu an tumna sa hle bok ani heti lai mekin Angela in hetianga har satna atok tamai hi achung tu chuan an hrethiam lo hle maya achung tu jinga chuan apostle James po chu ombe bokin ani po chuan anu poi hrisel thareng chutianga nirei te chunga a hrisel na atlahniam chakta mai chu mak ati ve hle bok ani Angela hi April ni som panga kumsang khazakwa somsari panga khan dot city ya alo pianga mi chelim thei tak ani mai pialama chung ko ale khotlanga po mi te fakhlo tak ani a anu naw hi an tam thama hu naw pian pui som lai ani nge nge ye chuan Angela hian ano panai tangin leinat na anga hle maya abik takin ran a hmangai na hian a chiang hle ome ataksa allergy nei ma se ran de chu adwatin a hmangai em ema lekha bu chhiale thinglami siri na te hi atui zong tak ni in ami ziali acheje awang hian mi ti nel le komhlo tak ani a chian tam tak po ani nge nge ani ye chuan ezon lama po interior designer ni in mi te po in atna chu an fakhle maya heba ka hian chi le kwanglam in chuine hi atui zong tak ni in mi tam tak te an chung ti an na hriat lo emo an lo thei hil to ti ni na an thui khom vel de chu anuam ti zinga mi ani a ye chuan December ni som pariat kum sang kha sakwa som kwa pakwa khan Angela chuan James Craig ka chu pasala nin ani hi ani nei nuwa dentist ani a kum sang ni paruk khan University of Missouri Kansas atangin a graduate a hemi nuwa hian khovel pum huwa pa ha in enter program ate tel chhowe zelin chumi nuwa Colorado adam do ina atna hi achun zom vele ta ani James le Angela te hi nu patang rol tak angin mi te swan an mu a fa paruk lai nei donin boy chin ma se Angela e chon afa te cho a en kol chuak tha le boka heba ka hian a boy lai pu in a unaw ti nen chuan anin bifo boka hetianga abiak te sing a hian unaw nu to ni nen hian ani nel zolin ni tin anin bise a chu mai lani lo Angela non chu thale no mel tak hi ani rangot mai biak in lama ni se chanwo ro pui tak tak te chelin an ko shana chon zai pol director ani mai pialama thalai programa te amo phortu ber ani chawa hemi wang hian hetia kumsang ni somni pathom mars tha a adam lo thot po hi ama hre tu te po chon mak an ti hle maya hetianga damdo ina aw ma kar hian luna chete ani thu kha alo sei to a ma se hun rei po chu a rial man lo a soi ve zok ang chau khani in a rele ngal mai khani a achung te po in chutia rele ta ngal mai chu an lo ngai ven pui vak lo ani ome ma se kan seita kang khan achunga har sana kha aron thleng ta thut mai sia chumi bang chuan achung ti le doctor te po chuan mak an ti hle nge nge ani ye chuan adam do in om chung chong hian a pasal chuan angai sakin abula chuan omreng ba ka
Ama ati fo angin atheng angin aduat le maya amai ro chu march ni so panga chotnulam dar ni atang chuan anjele hrisel na chu chhezol tol tolin achung de tan po mo sheom le tor sheom hian om chhodat lat maya ahmalama adam lo na achan che apo doctor te na an shet lo kha ron om bele chiamin doctor te chon an thei top chu an chona thei ero chu an nei tam lo hle thung chu mai ba ka an be se a in anjele la chu adin mun chu atniam tel tel boxia chutia engemaw chen om nu chuan biak thei chu ni tami ulovin mars ni som panga kumsa ni somni pathuma stroke no tak ator chu ama adam do ina shoi tu unaw pa chuan anat zia chu a hra chiang thale maya anat na lan chhuat dan thin pa ngai chu ni thoma se asok na hle ni ina soibok anjele chu a khoina se mem ti ila kan sui sol om lave hemi tuma anjela e damdoina phur ani hi kan soita kang khan ni som chunga avoi thumna ani hial to ama samir chu ni ruka khani in heng hun lai ti ai chuan ni som panga an kal hi na ati tak ze to alu a haiba ka anabok nen aluak tu chu a chuak na sa hle maya etia anjela in damdo in apan ma sakhi yuta a unaw nu toni atlo ho hlim deuh che khani in hemi tum hi chuan ama po kalin doctor te puin he anat na hi chu natna sakya ve maya nga in ana chu a hlo thon om lo thu an lo shila ma se ni thum vel chau aliam man tia ni kwa chon damdo in lambok chu pan in heng hun chung hian a pasal jim cha chuan angai to thin em ema chutiang chuan damdoi lama thiam thil te alo nei ve mai pe alama chiana nga bok nen chung a chian mi thiam tak tak te chu anupui har san ang te chu a om ve rengim chu chuan eng in en kol na nge adon ti te nen lam chuan alo en ve vek zela chung ami ron te zinga pakhat chu a thopui rian red fan ani in ani hian chem sa hi thu aron sa hle maya chu mai ba ka anupui nen anjale chu vatlo phobin ren hi medicine doctor thatak ani nge nge ti chuan ani chuan anjale natna ang chu a thlen tu a hriat harwangin te chi hrang hrang te nei le turin thu alo shila hemi nu hian chem sa chuan anjale test result chu rian hi vathon thinin anjela e an test na chi hrang hrang zinga chuan MRI te ultrasound te le CT scan te ani deuh bera ma se heng test tam jok a he chuan anjele chu mi pa ngai ang vek ani ti bak at mu chhuak tam lo hle thung alang sa le mu theya anjele taksa a thatlo na om chu abi bit niam tuk chu ani deuh bera ma se chu po chu damdoi ti nen po an han be ngel pu in an ti dang lam thei me lawa ti chuan mars sin som panga a anjele chon stroke no tak mai chu neta in hemi atang hian chem sa hian thil om zia chu a hre thiam tran tatlat mai anjele din mun tha thei bok si lo chuan aril ro chu ati ha hle maya a thian pa rian ati nena chuan anupui du tak mai doctor le mi thiam ten a har sana chun chu atuma an din hwal lai lai le an khol in hore pruk thalak tu chu avathon ve mi thiam te chu om chip chup ma se an ni chuan anjele na tak chu an ja thei bik der si lo an ril ti boy tu ber ani ti la adik ber ome chuti lai mekin anjele shi tu a then rwal te le achung te phei chuan be se na an nei klem to in anjele chuan rei adai an ring to lo hlum hle maya ye chuan march ni som panga jinglam ani chuan james chuan phone call aril ru ti boy tu tak chu adong le tatlat mai anjele una pa chuan anjele chu stroke ani wangin damdo in an pon pui ngal ti aron shila heti lai hian james chu ama clinica damlo alo boy pui be mek lai ni in he thu a shet vele hian james chu anjele bula kal tu chuan a chuak tawata chumi pa chuan a thian pa rian no pui chu over be fatin anu pui hrisel na chalo chu a thei dan da na chan pui turin awangin ta top mai ani amai ro chu march sin som panga thil thleng hi ain mun chho chung arei lo kan ti to kha march ni kwa khan anjele chu awai ni nan dam do ina kalpui kha ni himi zan po hian doctor te chuan ama thatlo na zan ko a zongin te se sang sang te po ane na sabeu maya chu mai ni lovin doctor te chuan an the ang tok choin anjele chu azia om mai an be se dawa ma se an be se ang result chu an la mu thei lo tlat mai achan po te se sang sang an ne re re a chuan anjele taksa fello na aum lo thu an shet wang ani ber ma se heta po hian jim sa te chung kwa chuan hlo thona chu alo piang tran to dera amai ro chu jim sa te thla phan lu tuk na tur piang turin
rian ate no pa chu an lo hlo maya rian hi James chian nai vai tak ni in anin komna po are to phiana amali anu puite chon James ate hi sumle pai mai ba ka ril rulama po support na lian tak ni in tun chuma chau po ni lo hun tam taka rian ate hian lo pui fowin sumle pai le thil danga a theang ang hian an lo pui to thin alo ni heng zinga pakhat chu kumsang ni somni pakhata James ate chung ko ina sumlama na sataka har sana an to khani a hemi tum hian James sa ezon na ber a clinic chu atlu sop che pa chuta chon rian ate hi lo chhuakin an theang angin an puita a chutia an puina chu tundin hmuna anjelei nun atana apoimo ang hiala thilpoimo tak ni in tun chuma ero chon nun a hial chan theina din hmuna an din me ka wang hian an lang lian lo theile talawa amai ro chu tundin hmuna thil thlenga chuan James anopui anjelei natna chu achan mo theilo kha ani ta bermaya ma se thil pakhat aron ombil tlat mai James dental clinic a thok an office manager ketlini chuan an pu James omdan chu mak ati hle maya rin hlel om tak tak hian a che fo ani ome ti chuan hetiang anga a che te hi Mars ni som panga ani chhovel khan thil chi sang sangin a ria chhota a he an pu ber arin hlel chhone hi James a thian pa riana thila zo atangin a chiang chhota war boka in he thil rin hlel om deuh mai buron in tana chu Mars ni ro khani in hemi tum hian Caitlin hi tlailama an hna chuan chu fualin ti tur tulang angte alo ti meka ma se heti lai tak mai hian James chu ron lang ta hlulin appointment anei lo mai pia lama tu man an ron pan don chong lova engwango tin nge James chuan ban hnuwa office a thila ron tiang ti chu ngai to na tikal thui tak to ni in a hun lai hi chuan Caitlin hian alo ngai to thleng lo shim shima ma se hetia clinic aron kal hian ati chindan anglo takin ama ruma ama computer chu khoi mai lovin room danga computer chu a khoi ta jok dai mai thina ati chindan anglo takan ewang hian mak ati hle alo ni ma se a hun lai ai ma in a hnuwa Caitlin hian angai to na sat pha biawani ome te chon hun lo liam ni hritin Mars ni som pathuma parcel clinic a chon lo thlenga chu parcel lo thlen dona po chuan Caitlin ni na James chuan parcel lo thleng tur chu ama kota chawtla se ti chu a cha uluk le maya amai ro chu Caitlin in a hmu ma in clinic a thok pakhat chuan alo khoi man shama hetia a khoi mai ba ka hian lo hong shamin an hon tak bera chuan ti in a chung om chu hriat an tum ta a an han hon chuan thil pakhat uluk dewa pekhilo omin akoma chuan la om chin chiana alo oma aming in ziak an han en chuan potassium cyanide ti hi lo in ziakin chumi nuwa Caitlin chuan James chu a pek chuan alo da thangal maya hemit lai hian James chuan a thil cha chu in lama hon ngalin paper be ka da a chho pui mi ani ina sei hetiang te noi ni wang hian Caitlin chu angai tha thei ta mi ulova mi chan chin ma ni se ti in thil chu a theang anga chui ve in enge potassium cyanide chuan ati reng ti chu a han en ta vela chuta athil mu chha chu mak ati tak zet ani ber potassium cyanide chuan taksa anana sang sang heng luna te lohei ti le luak chuak te ba ka bp hniam ti thleng hian alo thlen thei vek ani ti te chu a hre theya chung chu anjelei natna ang vek kha alani zui box si nen mak ati hle ani te chuan anjelei chu kan sei tak ang khan March ni som panga damdo ina na takin alo meka James apuin a hmun thleng tu in rian ate no pa po anon thleng ve chi a ma se hetia rian ate anon thlen me nu phei chuan anjelei din hmun chu a cheto tak zet ani ber chu chapa rian a chuan James ate chung ko boidan po chu hriwek chungin Caitlin ni na tang hian clinica thilmak tak chu a hrile ta zela e thil a hriat nu phei hi chuan rian a chu maktin a kha ba ka arel ro chu a boi ngal hle maya te chuan Caitlin na a thil hril chu a theiang anga lo chin chein a topa police hian a chuan a report zui tak mi a ma se hei chau po hi James che dan mak an hria chu a lo ni ho lo mai heng ba ka hian Caitlin chuan thil danga ton chu hri chuak in Mars ni ruk lai khan James a hian Caitlin hian a chuan parcel pakhat a hniana a lo thlen tur tho shilin chu parcel chu Caitlin kota chau a thlen tur tho a shil ani oma ma se heng ti hi a hun lai chuan ti tur in shil satlia ang lo thei talawa amai ro chu hun a liam hnuwa alan da da chuan heng a thil ti te hi James rin hlel na lam chu ani ta der mai
riana chuan athil hriat ang zong zong chu police hnen chuan hrilhte vekin damdawi ina James a hmuh ve le chuan James chu a chhuah chhal zui ngal boka mase James chuan phatna tur chu alo hri ve zel mai si he thila chemical an soilar ber potassium cyanide chu a chana chan po anupui Angela in cha tura ati wangni in a soitlat maya mase hetia a soidana po hian riana chuan alung silo ti hriat tak hian a ring lo zo vek to a chu mai ba ka James atong dani a chizia vel chu a rin lo em bangin riana chuan police hena chuan thillom dan chu update be ta zela te chuan investigator te po chuan he boy na hi thilian tham tak ani ang ti chu hre thein mi injal po an rin lo deuh deuh ani theini in an sai te hial bok ani te chuan Mars ni som panga lo ni a Angela chu dam do ina an kalpui le chuan amma a void ni akal ai dei khan alo na to a heta au nau pa akal pui tu po chuan namdoi in an thlen mel chuan ama a din po adin that thelo thote a sei hial bok ani ome te chuan hetianga anupui omta ka chuan investigator te po chuan thilom nan chu chui chian ngei tha ti in James chu interview an tum tak ngala James tan chuan ti tur le ngei to tur atam do nge yang le investigator te chuan he khe sa he chuan thil ol som taka a fil mai an ringa achan po James thiam lo na rian hne na tanga thil tam tak an hria to wang kha ani bera mase engtiang takin nge a chemical le potassium cyanide le anupui dam lo thu dan in kong kaina sulu to kha a soidang lam theyang ti chu James tan chon zona chan har sawe tak po ani ome chutiang ani ta ka chon investigator te chon James samai interview lovin he thila tilve oma anrin de chu an interview ta dia ta damno in lama thok nurse pakhat ne na tang chuan Angela na dane potassium cyanide na a thoa alan chhodan chu in ang ati hle thu an cheta a he mai ba ka Angela vil tu ber doctor chuan Angela in natna ator te singmi taksa soi thut tile nat awanga at boy de chu chemical hlom tak tak sa in alak lo nim wang ni in a sei boka ti chuan heng an thu sei te hi investigator te tan chuan rin hlel tur thilian tak anita ani atu kaloni chuan investigator te chuan James clinic chu bapan le in heta hian James manager chuan thil eng engemaw alo shil a Mars ni ruklaya James chuan anupui tan protein shake a siam sak tur thu a shila hetia athil seizo nu de loka hian Angela Rizal na chu atlak niam to veu mai si ethil enroll takhi investigator te chuan mak an ti in anrin hlel pha zol ti la kan sei sol om love te chuan ke clinic chuan apu om dan chu hemini aliam atang khan adanglam tho chu soin ril ru kabru nei anga a om thote a sei boka e mai ba ka biak po adu lo thole a hun tam zok te chu phone a man thote a soya chu mai lani lo ke clinic mak ati le chu Jameson le khapui mo sign tora a shil chen chu ni a chu thil investigator hawa an han en chen ne chuan clinic en man roa chemical te le thil dang an le thina paper hi alo ne rek maya he thil an han en chen chuan James ate clinic chuan amma a thil an lo cha thin ang ai chuan atam ta dei mai ti na ni chu te chuan an clinic sum le pai te chu an ti boy vek thedon ti a chiang veu ome he mai ba ka hian James ate clinic an thok pakha chuan an pu in ama computer ni lo an clinic computer chu arin top po thu a sei ve boka mani pu ina nei ve renga clinic mi kher azomang thel chu he pa hian alo hre thiam lo hle alo ni he an na thok tu hian James chuan internet a chemical lam leina alut lai chu alo pu fo boka he hian ati chian tak chu James khan potassium cyanide hi leingi lo tum ti chu ni ome eng thil an shel bel no hian investigator te chuan James a poisa chet vel dan chu an han chui le ta a heta an thil mo chha chu hetiang hi alo ni Mars nilia chuan Jameson poisa tam tham tak mai chu mi pakhat chemical supply tu hena chuan a thon ti an che theya he athil cha hi James chuan an ina thleng tur ang nilavin an clinic a nge thleng turin a cha boka alanda na achungten an mu hlau ni ngei tur ani te chuan an thil ron thon po chu investigator te chuan chuil in keitlinina asayang ngei kha ani ti te chu an che chang le da zela chu mai ba ka parcel po na atom na hla om chin che a om po chu lo ngein he parcel hi James chuan an ina achung te shet lawa a hon thein turin ati alo ni hetiang alo ni ta ka chuan James laka investigator te chuan mit chu len chho ta viawin
James chu an soi ange chuan mo phur tu chuan an ngai chho tak mi a ma se hei ba khi thil thleng om le tlat mai James a clinic a thok ve pakhat chuan Jameson a office kong ka chon chol la ya a kal thin tho chu alo soi ve ri a hei hi James mi zian en chuan a in mil lo hle thung a chan chu James hi hetiang ke thin mi ani lo wang ani a ma se hetianga a office a kal tlat na chan hi a office a hian midangina an hmu ve a du lo thil a kol nge ani an ring ta a ti chuan office a lo kal zia chu a chunga thil om dap turin police am chuan drop mana an siam lia hetia James office an dapna hian police chuan potassium cyanide da na bombel ni om chu office a hian an hmuta ani chuti mek lain anjelai lo boy pui tu te lampo chuan theitop chu an na chhorenga an na ber po an hria chia lo na em chu an theyang anga lo la bo som rengin doctor te chuan anjelai taksa a potassium cyanide om chu atam ema wangin accident awanga chu chemical chu hi blood ani lo ti chu an tha cheng ta hlemaya hei hian James din mun chu ti chhezo savin police am chuan James che na chu daptorin phalna an la ta boka ti chuan police chuan James ni avel chu anjelai dam lo na chan ni om theite awm le om lo en torin an kal le lo ta ani heti lai mekin keitini po khan investigator te tan chuan James that lo na chu alo din pui le ta zela potassium cyanide na mishing te har sana a thlen ang chi luak chhuak te luak le bi pi niam te chu a thlen ani a hei mai ba ka hian potassium cyanide thi tlem te po mishing ten kan hip lo chuan taksatana a hla om thu te a soi boka hetia alanda na chuan fin fiana le thil zer chiana sang sang atang chuan an thil chhui chu re bun thei ani don ta chep maya anjalei na chan chu damlo na thil satli ang ni lovin tumlok che ani ti an thil chhui tang chuan a cheng chhauta veo mai bok ani ti chuan investigator ten an han chhuina chuan James computer po chu an hain sa hle maya heta po hian thil rin hlel theina sang sang chu lo om ve in James chuan anjelai nom lo zwal ni le a hun te chu velfai tak hian alo no deuh vek alo ni a hei hi alanda na mai chuan anupui tak sanom samlo na chin chia mai ani lain a record dan hian azir lo ni ngei tur ani investigator te mit ati kham phatlat mai hei ba ka hian investigator te chuan thil hmu chwa an la nei nuala chuan thil hmu chwa chu James le anjelai te index na chuan ni in Mars ni ro kumsa ni sopni pathoma khan anjelai chuan a pasal James chu avateksa heta hian anjelai chuan a pasal hena coffee tui nai tak asiam sakawanga alom tho a shil ani ome ma se hemi nu rei lote a hian anjelai vek chuan alu a hai thu le a taksa chu anom samlo thu James ni na hian ava soile a chumi nuwa James chuan anu pe chu a bp te check tora thuron pe in chumi ni vek chuan damdoi sang tak tak anu pe chu e turin aron boka hetia aron na chan po hi investigator te ngei dana chuan James a hian rin hlel akai a hlo wangani an ringa heng damdoi te hian potassium cyanide a thlen angkha an thlen be thewang te po ani mana heng ba ka hian reina James a thian thatak mai pakhat chuan investigator hna hian soitor chu alo nei ve nol boka chuta a soidan chuan kumsang ni somni pakhata khan James chuan mang ang takin aron pana heta chanpuina aron dina ki hi sum le pailama har satna na zatak ato wangni na soya he mai ba ka James atinu pa inkar chu heti hunlai hian a chhedon em ema James a phei chu a thian de chuan nupui then ti tang hialin an ti thin ani ome ma se James chuan heti hunlai hian anupui na depression na satak anei thole chumi awanga abeidon thote asoya chumi ni lo anupui chu ama le ama ain ti nat na tor aben thote asoi thin ani ma se athu soite hi afa ti parok chuan an pompui ho lo thung anne soidana chuan anno chu no harwang thale mihlim thei tak ani thote soin depression han nei chi ani lo thote an soya he mai ba ka hian kumsang ni somni pati December tha Jameson in chenna arot te po kha ngei to chhani in hemi tuma thilmak ve tak mai chu James khan in chen chu do viaw angin langma se thonei to ti hna engma athlen lo lai le a boy pui chun zom em lo lai chu ni a in anupui kha depression ni angin asoina a chanpuina tor pu in engma ma ala chong ho lawa ti chuan heng te noi ni awang hian
James chu investigator te lam chuan an ring hlel to tak zet ani ber chutakara ain le avel te an handap thei nuap hi chuan hil eng emo an mu chuak lanual mai police ten James in andap na chuan potassium cyanide tuamna laboratory lama an hmoniana in ang tak kor chu an hmuwa he mai ba ka akar chunga po chemical bal po chu lo omno in chungte chu police te hi an laboratory a enfiaturin an thon takngal ani heng an ti pa hian James pon lam nun lem tak le thup nei deuh tun chu chui chho an chak hle maya apon lam lan dana chungka dana thanem ngai tak anga lang si in chungrila chuan aril ru alo chephian ani ome James chungchang te anjeli na dan te le an chung ko sum le pai boy dan bel te ba ka keitlinina athil sha te asoi zong zok chu an han bel bom chuan James mi zia chu a shat ve tan chaudon ta ni in investigator te chuan ngei to na an nei theta a chu mai ba ka anjeli te no in kar po hi aruk chuan alo chheviau ni ti a sha theta war mai anjeli chuan unau nu hne na a pasal chu midang ngai saklo le mani chau in ngei to angin asoya James chuan ama har satna te chu hun engema chen chu soi thin ma se midang har san ero chu engma a shat pu ngai lo ti hialin asoya chu mai ba ka anjeli chuan unau nu hne na chuan a pasal chuan atan ter ni maya a shat thote soi hialin a pasal chu kalsan ado thua shil boka ma se a pasal chu aruk takin a hlau bok si nen a then ngam che bok si lo alo ni ti chuan he a thu sai hi James thopui te chuan an thacheng hle a chan chu James hian chung ko boina an nei thu hi soi fo thinin a thopui pakhat ne na phe chon James hian an apui chu abula omlo po ni sela a boilo tur thu te alo sei hial ani ome heta thil lang cheng ta chu anjelai medical report atang po hian a boy chinjia chu ain tar lang cheng hle a anjelai khan kumhi chung chau puin doctor ja sang sang apan to nol nge ke alo ni ti chuan heng a doctor pan ti hi a pasal ne na anin kar a thatlo zo changin ani china heti hunlaya anat na tlang puite chu pumnat na te luna ti le lu hai te ani deuh bera hei wang hian investigator te chuan Angela i natna lo to thin te hi James sawang ani an rin ruk pha ta hial mai hei ba ka hian investigator te na china a James a internet search history an han en chuan chemical chalo cha sang sang te thodan te le an rim te thil dang ne na in thop dan te alo zir chang na sapiao ni in an hmuwa heng a chemical zir chan jing a hian arsenic le cyanide chu alang sar zol ni in thil ei to ne na anin pola sha thelo tora pol chu James hian alo tum ro hle alo ni heng ba ka hian tur man rin hlel lo the dan tur ang te chu thuziak cha sang sang te alo chiar na hle maya chu mai ni lo internet atang chuan thil cha sang sang tur ne na in kong kai alo chiar na sa in alo en na sa hle boka heng a thil ti zo zai te an han cher cher nu chuan investigator te chuan rin dan nge tak mai chu an nei chhotan ta ani hei mai hi alani lo James a puisa manna an chuina James a hian hmun pakhata mailbox ho theang chi hi a ho a chumia thil thleng tur chuan thil alo cha na sa thina a hmuna thoktu te po chuan James chu alo kal fo thule atlang puin tlai lama alo kal thu te an sei boka eta tanga alandana chuan achung de sha lawin James a hian thil alo tiruna sabiao ni na lang chu chapa heng tlai lama thila cha thlenang hi a record ne na an han chui chen le chuan cyanide a cha hun kha ani tlang pui bok thin ani heng ba ka hian anjelai thian de ne na tanga thu an sha thian investigator te chu apui ve hle boka anjelai thian de chuan anjelai damdo ina a ma kar khat vela khan har sana maktak ani thin thu an lo soya heng har sana te hi athil ei emo a ina wanga omani an rin thu te lo soin mak an ti thin hle lo ni a ma se a pasal chu ain rolang ti reng an ring ngai haulo chhuan lama chuan a halu tuk wang emo a taksa fel tok lo thil dang aum nia a ngai thu a hril thin ni nan soya ti chuan investigator te chuan fin fiana ane ang angte an han ngei to chen chuan tur lam thiam de chu an han ron ni a chuta an ni chuan anjelai sam chu te sin heta an tes na hian a taksa arsenic aum tho chu an report a hei hian ati chen tak chu Angela hian tur chu hun engemaw chena tang khan a taksa engtin emo alo lalu char to tina ni chu ti chuan khatia Angelai natna an sha tak thereng reng lo le a topa a thina chan kha chu
damno na pa ngai ni lovin hunrei taka tanga asiat mi alo har satna alo to thin wanga ni ti te chu an che chauta a te chuan fin fianna chi sang sang mi ta mutu te poisa transfer chungchang atang te le a internet search history atangin jem cha chuan anu pui thina tur chu alo ro man sa to viau ni ti te chu an che chhuak ta vek ani heiba ka hian aro man mai ni lovin anjilai dam do in an kalpui ma de tang khan turin alo shai char char to ti chu ni a ma se investigator lam chuan lam han siam to le thil dik tok lo thleng thei tur angte alo om takin tin an thei pato pin an na chuina sabiau mai investigator de chuan james sum le pai din hun de chu an han chui cheng le a minga at nei ve tho sia chutiang anga poisa a boy fo me chu mak an ti de hleka amai ro chu an thil mu chwa chu mak an ti tak zet ani ber an chui chen zel na atanga alandana james a dental clinic chu alo tlu chelo chau hi lo ni renga poisa ba dollar mak to do ni ve lai hi lo nein chu ba ka chon james a hian thil chin chalo tak alo nei boka he a thil chin chalo tak hi poisa khel alo ni reng mai james a hian last week a sa poisa khel alo shatin hemi tang hian poisa po chu alo hlo na sale chin alo ni a te chon heng an hriat nu a hian investigator te chuan anjelai te nu pein kar lo chian na chan po kha she chuak ta war warin anjelai unaw nu phei chuan anjela in james chu kumsom parok chung lai chen alo tum to thu asoya ma se james a hian eng tin tin emo tilung oile zelin an om dun le thina ma se are tak tak nuwa anjelai chon a chet pui hle ni in a hriat aril ru po hlim lawa a taksa puin ator pha hle ni in a soibok ani heng thu an sei nuwa phei he chuan investigator te chuan james a hian anu pe chu mangai wang po ni to lovin alo chimbu doi kwalvel mai mai ti te chu an thri chho to war wara heiba ka hian james a email an in chuan thil thar chu an thri chhok le tatlat mai me se pakhat kareni doctor ve thau texas om chu james a hian alo bi thina ni ti te chu an thri chhok le a kareni nen hian an lo in zuina sabiau ni omni umsang ni somni pati atang khan an lo in zui to a hiti hun lai hi anjela in chen adu hun lai vel khani in jameson khatia arsenic achani pokhan kareni tan hian ticket ale sakni ki ani ome hengba ka hian mars ni som paruka james atniana kareni hian email in abula aom theido chu shemati zia thote awathon hial boka hemini tak mars ni som paruk tlai lamdari lemin sapni pakwa hian doctor ten anjelai chu aboral ti kha anron pong zoita ani te chuan hetia darkar khat alem no hian james chu anupui thina khan mo phurtu ani thole anupui in turin potin se ka mars ni ruka khan arsenic chu pol alo tum ni nan soya ma se hemi chuma athil ti tum hi a hlotling lo hlo ani ome te chon hetia a hlotlin lo ta ka chuan potassium cyanide chu cha thar in heta a cha hian aron thon tu te na chuan damdoi thila an man tur tho asoi ani ome amai ro chu anupui thi tu ka james chu police chuan manzuin kota chuan thu boy chu ani ta nol maya ja chuan james chu abel theina tur po dollar mak doi somla ya ada hem mai hemi no hian investigator te chuan thu boy pati dang chu ortil in heta athu boy a hian fin fiana ti boy te tol tha te le thil chi sang sang te ani nuk maya amai ro chu athu boy hi ngai to wat ani theiro thung hemi chung hian james hi jela tan te ni in heta hian atan pui chuak ta te hna lekha te lo thon thinin fin fian omsa ti boi thei turin anu pui chuan chemical thalo tak chatir anga lang thei tur video sem sak turin a cha tho a hnuwa an man chuak le nge ke ani te chon anjele chu a the hnuwa a chung de chon a ko chung chu donate chu remti in hi an ti na chan po anjela in adu ngi an rin wang lo ni a anjela ye lungphoma chuan azai dam zia le chung ko ta na mi pui mo tak ani zia te tarlan ani boka afa te akal san tak te po chu anu le pa te kuta omzuin james chuan anu pui nun mai ati chelawa afa te nan po chu ati chetel vek ina ni chu chutakara an pa chuan arem chan dan ngai to cha charin an nu chu athi dan tur alo ro man chu mak an ti hle maya engtika ma an thekil to ngai don lo ani polna tanga chung ko hlim tak anga langa po hian chungrila harsana rok an lo nei thina james chanchin po hian he thil hi ati dik chang hle ome